Heti hianin ram ropuia kan awm a, chhandam loh ni ila a bu a hlauhawm awm mang e, aw a pawi thui awm mang e tih hianin tunah lai chu ka nun a buai a ni. Ka rilruah chhandam loh mi hausa tlangval pakhat Lal Isua nena lo kal, Lalpa chhandam ka nih nan eng nge ka tih ang tih kha kha a mawlh kha ka rilruah hian a awm a, chhandam a nih theihna tura an dil a kha a ril em em in ka hria. Lehlam zawng chuan a pa mang e aw ka ti chhandam nihna tura han dil tawp mai chu Lalpa chhandam ka nih nan eng nge ka ti ang chhandam ka nih theih nan tih kha zanina kan thupui kan hawnpui turah ni sela tun ang lai chu sawi chi te nia ngem kan kohhran han ti deuh lei lei ila sawi dawn a mawi chiah si lo mahse rilru a awm si pawi kan tih si ang reng te hi awm nual a. A, hetianga kohhran kan han ti chho va, kohhrana hmalak a kan tum a thil kan tih a, a kohhran then te an han kal chhuak tur te kan han hriat hian lung a phang a ni dik tak chuan. A kei phei chu e, hetianga kohhran hmalak kan tum chho a tia kan tih dawn a laia hetianga awm chu ka tia. Amaherawh chu a kan ute kal hmasa te ka han ngaihtuah khan anmahni dinhmun zawkah a remchan zawkna avangin i thil tihna avang khanin i e fuh ta zawk dawn e tihna ka nei a. Khati ang khanin tunah hianin i khati ang zela kohhran kan kal chuan kan kohhranah hian thahnem ngaihna rilru kan neih a ngaiin ka hria. Kohhran hi Pathianin min kaihruai a, min awmpui a. Kei chu ka rilruah chuanin Kan kohhranah hian thahnem ngaihna kan kohhri a tutute avang emaw chang ni lovin, Pastor kan neih vang te, kohhran upa vang te ni lovin, Pathian lampang avang zawka kohhran chang tur kan nihna ah, chumi zawnah chuan chatuan nuna kan neih theihna tur zawkah chuan kohhranah hian, kohhranah chuan chhandamna awm lo ni mahse amaherawhchu keini Krista zarah chuan chatuan nunna kan hmuh theihna hmun a nih avangin kohhran hi Kei chuan ka tha zawng zawng leh ka hun zawng zawng leh ka theihna zawng zawngin Kohhran hi ka tang dawn ni tih hi ka thuthiam a ni a. Chuni chuta atang chuan kan Kohhran ka thlir hian keini Mizo Seventh Day Adventist Kohhran te hi enge kan mamawh ber aw ka tia ka ngaihtuah a. Kan mamawh ber a ka ngaih chu piantharna a ni. Piantharna tho tho hi kan mamawh hian ka hria a. Piantharna nun kan neih loh chuan inkhawm hluah hluahin hna ve hluah hluah mah ila, chhandamna kan chang dawn tlatin ka hre lo a ni. Chuvang chuan tuna kan awm dan ang chi te leh hma kan thlen chin zelah hma kan sawn tur a nih te, Ka ngaihtuah chuan an pian tharna hi kan mamawh a ni, kan kohhran hian pian thiamna ril tak hi kan mamawh a ni. Pian tharna kan neih loh chuan chumi pian tharna chu engtin nge kan chan ang tih kha kan ngaihtuah leh a. Pian tharna kan chan theih dan tur awm bera hmasa bera ka ngaihtuah chu Isua Krista tawrhna, Kraws a kan tlanna hi a ni a, kei phei chu hemi hi sawi lo hian ka awm thei lo a, ka thusawi apiang hian Kraws a tlanna, Lal Isua kan tlanna hi ka thlarau ka mit, ka thlarau ka dawn hianin a hmu chiang ve hian ka hria a, Kraws, Kraws thu leh biakbuk rawngbawlna hi, Kraws leh biakbuk rawngbawlna hi a inzawm em em hian ka hria a. Mi zanah kan chhung te India mi kan bia a, kan chhungte nia min han fak der ve a, e kei chu harhtharna ka chan khan piangthar pawh ka intiam lo a, harhtharna ka chan khanin Krista tawrhna ah hian ka tui ral em em hian ka inhria a, chumi aia ka lawm em em chu kan kohhran kan innghahna bulpui ber biakbuk rawngbawlna hi ka var pawh tlat mai a ni. Biakbuk rawngbawlna hi a theo a theology a ka va hre thuk ni lovin Biakbuk rawngbawlna awmzia ril tak hi Kalvari atanga ran inzawm tunah Pathianin a van van sawrkara Lal Isuana kan tana a thawh mek a hi ka hmu chiang lutuk a. Lal Isua kan tana a tawrh hian Lal Isua he khawvel a lo kal a, mihring tana a lo kal a. Sual Setana hne Setana kut a awm tawh. min chhandam tih chuanin kan ngai kan hre puat mai a ni. Amar chu Lal Isua hian min chhandam tak tak a ni, keimah hi, keimah mimal taka hi chatuana thi tur kha chatuana nung tura min dah a, chatuana boral tur kha chatuana awm reng turin he kan nunna, kan nunna silai mu pawha dam natna pawha thi mai thei. He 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 nunna hi Lal Isua in chatuan nunna ah min hruai lut thei a ni tih kha Lal Isua hnathawh bera kha keimah hian min chhandam a ni tih ka va var pawh ta a. Chumi ka var pawhna taka chu chu aia ka lawm chu chu mi tam tak kohhran dangte pawhin an var pawh ve em em a nia. Nimahse chu aia ka lawm em em zawk chu kohhran dangina an var pawh lutuk theih loh kan kohhran kan rinna bulpui ber Tunah kan kohhran hian kan nghahna bulpui leh chatuan hawl tlang ber, kan innghahna lungpui ber, biakbuk rawngbawlna ka hemia ka in hmu chhuak tlat mai leh heti laia ka var pawh tlat mai hi ka lawmna em em ber chu a nia. Chuti a nih chuanin tiin keima mizia zawng zawngah te pawh sual lam han hawi dawnin thil dang han ti dawn ta ila, ka bo thei tak tak tawhin ka ring lo a ni, i Thlarau Thianghlim a zarah. Chuti a nih chuan piantharna chu Krista tana kan hmuh a nih si chuanin Krista atanga piantharna kan hmuh a ngai si a. Chuti a nih chuan engtin nge kan pianthar chho ang tih kha kan nunah Isua Krista tawrhna, Isua Krista kan tana a lo tawrhna hi ngaihtuah chhunzawm zel hi piantharna kan hmuh theihna tura inbulpui ni thei tura ka hriat chu a ni a. Tichuanin. Thlarau Thianghlim kan chan hi a ngai a, Thlarau Thianghlim hi thawk khat lai chu ka at hnan a, ka at chilh a, Thlarau Thianghlim engtin nge ka chan thei ang? Thlarau Thianghlim awmzia hre lo a, kum hei leh chen Adventist Kohhrana lo awm ka nih avangin Thlarau Thianghlim chetzia te, Thlarau Thianghlim hnathawh dan te hi ka man thiam miah lo a, amah chu Thlarau Thianghlim ina keimah nuna thawh tak tak khanin hetiang hian a ngai tho ni si. Ka awmna ngai thovah, ka rinna ngai thovah, ka hmuh ngai tho si ka Thlarau Thianghlim in min ti, mit, ka mit min tih var sak a. Chutah chuan Thlarau Thianghlim in a ka nun a tih danglam si chuan hei hi ni hi tiin pian tharna awmzia te ka lo man thiam ve chauh a ni. Chu Lal Isua pawh khanin a hun a hun tawp dawna he khawvela chhuahsan dawn khanin a zirtirte hnenah, Lo kal hrang lo ula, Pa hnen atanga Thlarau Thianghlim ka dil, ka dil sak che u, in hnenah ka rawn pe dawn che u le, tiin Pa hnena mi a dil sak a ni. Chuti lo chuan kha zirtirtute khanin Thlarau Thianghlim tel lo chuan rawng an bawl ang a, rawng an bawl chuan Thlarau Thianghlim tel lo chuan thil mak an ti thei dawn lo a ni. Chuti a nih chuan chanchin tha kha an ti hmelhem lo thei a. Chumi zawn takah chuan Thlarau Thianghlim kan chan hi a ngaiin ka hria keini Kohhran ten. Thlarau Thianghlim kan chan chuan, Thlarau Thianghlim kan beisei kan dil chuan piantharna in a chhunzawm ang a, piantharna dik in a chhunzawm ang a, tichuan kan nitin urah kan dinhmunah kan thlarau lo chhang chho tur kha a lo ni ta mai a ni. Pathian hmangaihna han ka tlem han luh han thlir leh ka lawk ka duh a, Pathian hmangaihna kan tih hian Pathian hmangaihna Kalvari atanga ka hmuh thiam em em pakhat chu Pathian ina a mi a hmangaih em em zia chu nu ina a fate zinga a luhlul ber, a sual ber a hmangaih em em a. A tawngtaina ah pawh, a fianrial tawngtaina ah pawh, ama mimal tawngtaina ah pawh nu ina a chham tam ber ang khawpa a hmangaih angin Pathian hian min hmangaih a ni. Chuti a nih si chuan Pathian chu hmangaihna tawp nei lo a nia. Hmangaihna tawp nei lo a nih si chuan engati nge khawvel tawp hunah sawmte chu tam tak an ni ang a, thlante erawh chu tlemte an ni ang a tih ah khanin a thlan zawng a la hrang anga a thlan loh zawnga kha chu A ti boral mai dawn a mi tihna ah khanin Pathian hi hmangaihna nei, hmangaihna tawp nei em mi niang, hmangaihna vawr tawp awm chin nei em mi niang tih kha mi tam tak tena kan buai theihna tur a ni a. Amaherawhchu Pathian hmangaihna ah hian Pathianina min hmangaih dan zia chu chuti pawha he khawvel hi He khawvel tih ral a tih boral nakinah chuan Pathianin a la nei dawn a ni. Chutah chuanin a mite chhandam loh te zawng kha Tih boral tur an nih si chuan Pathian hi hmangaihna nei, hmangaihna ngaihdam theih loh chin a nei a mi? Tihna kha kan nei leh thei ta a ni. Pathian hi hmangaihna eng emaw chin limit nei a ni em? Pathian hian hmangaih loh, hmangaih ngaihdam theih loh a nei a mi? Amaherawhchu Pathian hmangaihna tawp nei lo a ni, ngaih, ngaih, ngaihdam theih loh pawh a nei lo a. Amaherawhchu khawvel tawp hunah mei dil a tla tur an awm leh teuh si ah khan chu mite hmang, chu mite chu khati khawpa sual, khati khawpa sualna thuk em em te pawh, khati khawpa sualna sang em em piang nawn dawn mahsela, piang nawnin sual ti tawh lo mahsela an an vawikhat sualna em em avanga tam khati ang pawh hmangaih khati ang sual em em pawh ngaidam theitu hmangaihna kha an rawn pawm loh avang chauhin chatuan nun a chang lo tur an ni. Chutah chuanin ka kir leh dur zawka chu van biakbuk rawngbawlna tho tho a nia. Van biakbuk rawngbawlna Pathianin a kan tana tuna Hna min thawh sak mek hi ka nitin nunah ka ngaihtuah hian ka thlarau mit ka ngaihtuahna mit hian ka ngaihtuah ka ngaihtuahna rilru hian ka ngaihtuah thin a ni. Tunah hian ka nitin nunah hianin ka mita ka mita ka hmuh te, ka benga ka hriat te leh ka tihsa chak zawng te leh ka ngaihdan duh dan zawng te, ka rilruina a chak zawng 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 te Hetiang zawng zawng hi chhandamna tling lo khawp hi Pathian rilru tina tu zawng zawng hi min vengtu vantirhkoh hianin nitin a lo record thin a, Pathian hnenah a lo va report thin dawn a ni. Chumi chu Lal Isuain tunah hian ka tana hna a thawhna ber chu enge tia ka ngaihtuah hian chatuan nunna ka chan theihna turin min lo dil sak thin a tiin Vanbiakbuk rawngbawlna hi engtin takin nge tih Kan hmu lo, amaherawh chu zawlnei ziak atang te leh keini Adventist chuan kan hre thei. Amaherawh chu chip chiar takin engtinge Lal Isua da tawngkam hman dan ber ka hre lo. Mahse la keima zel din ngaihtuah thuin heti hian a dil thin ang ka ti a. Ka pa tluanga saw ngaidam rawh, a ni tin sual leh a mit a hmuh zawng te, a tisa chak zawng te leh ama duh dana a kal chang te a heti anga a awm hi khawngaih takin hun pe la, khawngaihna chantir la. Khawngaihna chang lo sela, chatuan nuna chang lo ta sela, a tana Kalvaria ka nun ka hlanna te, ka thisen a tana ka a farna te zawng zawng kha a thlawn dawn asin tiin Lal Isua'n a thisen chhuan lamin Pa hnenah min lo dil sak thin a. Chutiang a nih si chuan Pathian hianin a ngai pawimawh em em a Lal Isua ka tana lo dil a kha. Chutiang te ka ngaihtuah hian Lal Isuana ka tana biakbuk rawngbawlna hna lo thawh chumi zawn takah chuan Ka nitin sualte kan hriat chuan Lal Isua'n kan tan biakbuk rawngbawlna kan hna min thawhsak a ni. Chumi min thawhsakna azan chuan a thisena min tlan kan nihna chhuan lamin a thisen delh kilin Pa hnenah hun tha min pe a, hun tha pe turin Inchhirna hun tha pe turin Pa hnenah min dilsak a, chumi min dilsak chu Lal Isua thisen a zarah Pa chhandamna chuan zan inah hian nang pawh kei pawh hi chhandam kan ni dawn a ni. Chu chu zan inah ka thusawi theih ni sela, chatuan nuna kan neih theihna turin, chatuan nuna kan neih ngei ngei theihna tura kan thil tih tur ber piantharna, piantharna dik taka kan pianthar theihna chuan theihna turin kan hun fianrialah te, a kan hun tha neih te Lalpa hnenah dilin piantharna dik tak Lalpa ka neih theihna turin ka nun kawng i kut phah thianghlimah ka ran hlana tiin kan nunna zawng zawng leh kan tisa zawng zawng kan thlarau zawng zawng te Lalpa hnenah inhlan turin inhlan vek turin ka sawm chauh ni. Kha zawng kha ka sawi theih tawk ni se. Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. Kan tawpna hla tur kan palai kan puithiam tih a ni a. Kan tawpna hla kan sak hmain kohhran atanga han puan tur pawimawh te a awm chuan puanna hun lo hawng ila. Hemi hla kan sak zawh hian kan thuhriltu tawngtai turin kan sawm dawn nia. A awm loh Chuan kan tawpna hla tur kan palai kan pui thiam tih kha hlim takin ding chungin in sa teh ang. Lal Isua kan nei a ni. Lal Isua kan nei a ni. Kan thusawi te zinga kan thiam van hmunah te khian kan Pathian ding lama min sawipuitu ding lama min sawipuitu chu rawngbawltu kan nei a ni. Lei mihring te sak lo van Pathian sak zawk. Te sak lo van Pathian rawngbawlna famkim leh tha zawk famkim leh tha kan aiawh sual thawina kan tana neiin ngaihdamna kan chang a ni.